in gu o in anom na room a thlen chuan king yan te rol ho an ho ve don che a king yan be koi lo chuan I yang a zong ngal I yang chu sofa a alo chat thladir tu a korlum sin thatir la in I yang chuan u wei ni tur anga ya ke kha a chat ma in gu o pero u a ron ti chuak no no a in gu o in a chan chuan a meng chuaka a har fim lo hle thung in gu o kwa chung chuan a chat thazui le ngala uwei le jian yang te lo kalin uwei chuan kek zurna dor kota alo cha thlak thu asoya ke ka leidu chana shil tel bok ingu o chuan anin ngai zong chau ni si a chuti em ma angai ven mai chu makati a I yang chu a khongai zok hial dokan kil hoin uwei chuan atira changin I yangan athil ti sak ho ingu o shat mi alo te asoi chuaka midang ge ma khel sak chumpo a ingu o eitur le sakadu awanga in khelani thu thlengin a shil ingu o chuan I yangan midang khel sak chu soi to ma se a khel chan ama ani ti chu a shethiam mi alo thunga ingu o chuan I yangan ge ma ban san chana zota jan yang le uwei te chuan thil thleng dik tak an shil vek I yang chu a game khel atlon chho vek awangin poisa khoral tu wa an nga ya chutiang thu thang chu I yangan a sheve bok a in khel nu nun bera chuan rifi nen in ti thiam lawin tharuk chung suspend ani a mase I yang chu lulu le rilru lian takani awangin cochin ngai dam dil tura ati na po chu dil du lova ban a than zok thu te chu an shila ingu o chuan atuk maya game ma chon tura nei awangin a let sana akalma in I yang chu a thale phot uwei le jian yang te po in an tuman hlotling viau chuan anin sha a I yangan aban san ta ka chuan le se an du veka ingu o chu man ro thatak ni turin an be sei bok ingu o chuan amut muna I yanga game khel to ho video chu a en thar le wen jaw chuan atu kami tur a hupur nia nga in a in me lawa ti hle a ingu oi ro in abel pa thiam zia mu chuan ama aya thiam zok ni tura in chhiratum ru zwal sau ingu o chuan van nei na chang chho zelin final luta final a chuan liu jawran nen anin tum do na an chen ma a ingu o thil ei chu jawran chuan game khel ati boi theiwangin einem lo turin a cha ingu o chu atu zok zok po chak se chaina a ne na a chandon sa awangin alom tok hle a ani anglo takin juran chu nutling ni to in pasal fanau nei to ani a hun rei tak nuwa khel le ani bok I yang a har chian meu chuan ingu o chuan alo bevat ingu o chuan ngoi renga a en awangin a thau a emo ati hial boka a har deuh nu chuan zo tam taka in chew awangin a hau zui boka I yang poin a chan hluite a mule awanga ahun kal to te angai to chwa awanga ina ni ti ina changa athil ti diglo te chu soilo ma se ingu o chuan a shevek to thung I in bolai khai sha em ingu o ina ti chuan a sha dry right thu ina changa noodle si ai khai sha em ati le chuan a chiang to lo hle ani chuan enge kan ti poisha to lo ani mo ti ina fiam zuya ma se anui chu azarei lo I yangan a hnai shuta wang chuan a in hersan wat a fiam thu ni thu chu a soi le ngal bok niza ta zo a ingu o ina chan chuan in elna a zo to ti chu a she chawa ingu o in jaran laka a chak lo thu soi chuan a le peka in ne towang alo ti saka a in phi harve nu chuan ni chuak en turin ingu o chu in siam turin ati a ingu o ero chhuna ni awangin anui chu a za hle mase I yang chuan ankal na tur lo ra man fel diamin tuipui kama shwaya tuma ingu oi passport po jawtian hne na changa nein anma motor po abwa sai diam to ingu o tan nyal na man om lo le boka island lampan chuan anin bwa saya I yanga ni kara laklan chuan jengi bia in jengi chuan rilruna in acha thla em alo zot ingu o chuan I yangan shwaya tumna a shila jengi chu alo phur ve hle I yang han feldan em hi unau pa aneyem ti in fiam zuya ingu o po chuan ala in mel sha tir ve tur thu so yin anin tha a
tuipui kam lampan an ni wangin boruak kalum chana konglaka chuan thomhnaw an thlak pa bawk an tumram an thlen hnu chuan iyang chuan ice bucket atangin vura da khol chu a buna inguo in tuipui lama vur hmanga ice man a siam theina na kenga ni bawk inguo chu iyangan angai sakna le adwat na te wangin alom ema anin kwa zui vong bawk chulai hmuna chuan infiam na hun hlim om takan mangduna tuipui kama changa an kalson hnuwa po kotthler fangdunin an hlim dun hle inguo muchol na turatan khwalbuk pakhat chu abyak fel saka zanjak turan ni box silo nen inguo chuan a hautak pha mai in a ring ma se iyanga ne imita sen vek to alom ati ta ka chuan a hnial lui tabik lawa competition zo achanga mutpa nga ya ala mutle mi alo wangin a chaw hle bok inguo imu hi la har chuan iyang chuan na a thok meka iyang amal chunga alu chu a rol that bok zanlai pel to wangin RCN tum an la ni bok nen iyang chuan a inbual duem azota in kan thlen le ma chu inbual na hun om to don lawania ati wangin inguo chu inbual turin a tho chuak ngal chapal bun mai tura nei lo lain iyang chuan alo chhop sak le diam to RCN en na tur hmun an thlen chuan chhuma zina wangin kara changin an chhuak luk lova a hnunga thudunin inguo chuan Titanic movie a soi chhuaka kar chhunga an oma tukver puchya kutthla alan khan karin lo lam dai ani atiliam maya iyang thung chuan ka ngai to na thil chalo lam alo lut tlat mole ti in an nui chu azadun hle inguo chuan tukvera chuan akutthla chu anu chha ve shama chuma kyan nu chuan iyang chuan telescope a set saka inguo in a en hlanin ana thona tur a khoi zom mol inguo chu vanlam thalak le ata tu thalaka thona inguo chuan a she thiam lo hle iyang chuan message kal tlang bokin anin mu masak berzana bara an la sakha ala sha em azota inguo po chuan chu alo la sheve a itana an sakani kha ati chuan inguo iriru chu a khoi hle ami tui chu a nai kwara iyang chuan ama adingin atana hlutzia a shil adu zong le chaw zong po shelo adama wanga nung chho ve mop ani la ya anuna inguo lo lang chuan thil tam tak a thlak dang lam saka snooker ni du na ri ru putir le in malam hunatan be seina anei le pha bok inguo tan chuan asuma sena te chu rensak veu thin ma se iyang ero in angai hlutzia alan tir thiam dan ani thunga minti cha kheri tu memni ti chawin inguo chuan akwa a iyang lo nui chu nui zatur omlo ti in ka ho huna engtin ngei omanga atile iyang chuan chaina a alet ve tur thu so yin imi shwaina hmuna pianga ka omve zelang ati boka cover nuwa in an thlenga jautian le uwei te chu lamu in inguo chu iyang chuan a thomno pek turin a chwa sana iyang po in thlak tur a ru malut ve in uwei lo har chuan in tlan bawani mo alo ti a ma se iyang chuan airport ta inguo a thla dona wangin nakina soiduna ada i hun zong kha inguo pero ka be boy lawang che tia lung oi lo derin a in khu chamak iyangan coffee in le phota rota wangin ngoi rengin an omduna uwei ron chuak thutin in resia in kaldai to tura kangaya ati nuwa hun thol pe in ruma chuan a lut le ngal inguo in suk na room lama lu a rot na chu iyang chuan hunan nga to lo wangin hun danga tan ti in hniala ma se inguo chuan iyangan adu thu a shil na hmuna ni wangin angai hlu in lu le chu a chak hle in an chwa san ma in inguo chuan a cha bikol chu ada chwaka an chwa nuwa in suk na room lama alut le sham thla ala zungzunga iyang ne na chuan a man mo ema wanga alak phe thu a soi chuan nakina fya dewin kala anga kalo thon don chenia ati a airport an thlen chuan soituran she to lo hle iyangan passport ati fel saknu chuan inguo chu alakal lok du lova anin kwale phot
ramdang ombel pai nei hi in chirem I yang ngana ti chuan a in chhir thu soin China a ilo let le huna chia min bem tur che ania alo ti a I yang chuan a let le ma chu phone a in bereng turin a in tiama ingu lungai lutuk chu I yang chuan in muto lo tur ang mai na lom le I om ti in nema atop nan in case le ingu kal tur chu I yang chuan akwa non le a ingu chu hoile to lovin akal tabok I yang chu trainer chuangin ingu in phone off ri don ti le a thlen ve le a biak tur thu aron shila ingu a re tak wang nu chuan trainer chuan dun masak bera ingu in a in me sha tir lai ngai to chuakin alung chu aleng ve le ina thlen chuan jianyang a toka jianyang hne na chuan ingu a thla awanga a biak man lo thu soin thu pha a choya Jianyang chuan Mr. He abyak po na tura pe a hrisel na a that vak lo thu a shil bok Jianyang kal nu chuan anzu in hauza na Jianyang thu soite angai to chuaka Jianyang chuan aban zai angai do na wangin a ai o turan omangai thu soin I yang chu an mirin berani ti a shila Jianyang chuan ama roi an soi ho vek to ti le rem an ti tlan thu chu a shil bok in suk na room kongka adingin thla chu ala a uwe chuan club member ho an ho ta vek chu alunga len thu alo soi ve bok Mr. He phone number chu enin thlasik top thailo chu a top don to e a ti a uwe chuan shathiam lo fe in fawang ani don chau si a alo ti a I yang chuan shilfia ta chuang lo chuan akal sana ingu chu jengi in airport a lo hmaka competition a pakhat na ni kher lo ma se a thlen chin chu lom sakatum ru hle ma se ingu chuan a chhungten ruah man na dang an siam to wangin a lo nara ingu in a hne tak lo jeuran chu a coach Linlin in a lo hmaka ingu chuan jengi hne na Linlin chu jaudong bial nu hlui ti a shila jengi chuan an mel thadun bok nen an en ngai zon la in tu zo nge mel tha ang ti thlengin a lo ngai to man jengi chuan a shrai ho a an ho konga chuan jaudong bia in ingu chuan Linlin a mu thu le a mel tha a ti thu a shil jaudong chuan Linlin chu ala soiri ngai lo wangin engtin nge a chanang a shedu a ama po in a mel tharinga lom ka practice meka ka buai ti in anin biak na chu a ti top zuya in an thlen nuwa jengi in I yang chung changa soi tur chu anu om ve wangin ingu chuan a khap wat anu chuan na tho tura nei wangin in chung lama a chho sana ngai zong nei rual ini to a enge inu sha chu ila hlo ma jengi ina ti chuan ingu chuan I yangan snooker ban sandan a shilve a game na number referee nen anin ti thiam lo chum khan referee zinga assistant chief chu anu ani a chu wangin I yang nen an chan chen sha tir chu alangam che alawani I yang chu anna thokin a boy thei hle a uwe yan atuk lama tho a khek mai tura ati po chuan atuk lama nadanga nei le zu tho wangin khek thei ani lawa a graduate chep to bok nen uwe chuan a umzel dan tura zota I yang chuan kum khat dang in chu la lo atum thu asoya anram lama ama puala billar room hongin professional players chatak tak ama noya cher chwa adu ani timi en kol done mukalautia uwe yana ti chuan jianyang chu thogrim vyang ma se ama puala athil tum lamani lem lo wangin bo zu ya tum lem lo uwe chuan chutianga tumi nei te chuan kum khat dang omle achulem ni a tile a competition na tela alo mandon te manga sum khola tum thu a soi chuan uwe chu a phuzok thei a shedik lowe moti in azot non le ngata snooker lama a chan pa a let le tur chuan a hnuka ti ul hial bok an hun man ain an lo wangin ingu in abyak don chuan I yang te chuan zan hun an mang meka a thokrim bok nen amu chol man chau bok ingu message a chan let nuwa ingu chuan video call a rota wangin ba chum lama pana a in phi har ngal bok ingu chuan a graduate huna ati tuma zota I yangan ala chan lo thu soya wangin a thil tuma chiang va turin a tur ve boka in ngai tak chung chuan anin biak na chu an ti top le
ba chu ma changa I yang a chwa chuan Jautian an alo nga ka Jautian chuan a zirla ya zo du nei ma se a mutlem chin em awangin muzok turin a shila ma se I yang chuan a en pui lui le ta tho Jautian le anaute hona tur Jian Yang chuan nangin Jian Yang hne na chuan I yang an Makawa competition tura a in lan don thu a shil rin angein Jautian chuan angai ven hle a Kingyan hne na Makawa kalna tur lo ngai to fel turin a cha ngal bok I yang po Macau lampan turin a in peita a ramen dora lut koile in dor nei tunu chuan na offer a don chatak chu a bo zoi don nim a lo zot ma se I yang chuan a thil tumber ani lo wangin a hnar thu chu a shil competition an chan ma chuan participants dangte zinga omve in azam hle inguo a beta a inguo hne na chuan snokara ale le thu shilin boruak alo danglam talutuk chu thuthluk na asiam swal niya a in ngai thu chu a soya makawa a omti le competition ma chon mek ti chu a soi lang lo inguo chuan a ril ruwa thlak le thei chu alom em awangin competition ama chhondon ani ti lam angai to phalawa a ril ruwa siam fel chu lom puin du sakna a hlan zui mol mol I yang azam hle te chu abul chan na chau ani awangin akianga a omzil don thu chuan a hnema inguo chuan a competition ma chon tura tan ron chong thlamwan viau lo ma se akianga a omzel tur thu a soina ringot po chuan a ril ru chu a ti ha dam hwaya competition an chan nu chuan jaudong chu mipui zinga a thu ve a I yang chu a so nu sha tur ala omve lo awang le coach shan papo nei lo ani wangin achunga mipui mi chu a fuchap chung zinga chuan jaudong chu ama sha chang tu le a in khel en chak ber singa mi ani bok professional player turatan kong ma saber chu a zo chhuaka ne na achang ta phot jaudong chuan lo ngakin lompuina thu a hlan ve a I yang bo chuan in tura che tur thu a shile ilo mandon ala tlem tham e mai keiman ka tumang jaudong chuan ati ve thunga inguo practice lai chu a chan nu in lo be buayin kanin shat na rei to nen tingei zep thlata aron ti chuan a sha thiam lo hle ibial pa kha makawa competition a khan a champion ti zep kherangai hleinem ti in alom pui mel hle ma se inguo chu a thu sha tina a chhon em wangin akal sang nga la an hun bi in anglo ti thei ngil thakin I yang chu akola I yang mu hil har le in a chan chuan thupa a choi le nu no makawa ala om tura angai lain ani chu hel lama alo le to a competition tel chu a shil lo wangin inguo chu a vui viau bok ma se I yang an chan ma a abyak thu a soita ka chuan a she chhuak le nu no a I yang a bul chan na chuan du sakna le lompuin na chu a hlan zui mol mol I yang chuan competition sang sang ma chon chawin ne na changma se chaklo zok ni changte po a nei ve a game khela piang inguo chuan alo thlir ve zel bok inguo pian chamani a chhungte chuan eitur sang sang chhopin lompuin na an hlan sap sap chuti la chuan Jautian chuan a pi hne na I yanga an unau pui tu a fel zia chu ha hi pin alo soi ve boka inguo chu a signal zau bok inguo chuan I yang a phone call a dona wangin a phone a kal shan pui wata I yang chuan a pian cham ron lom puin a hmu chak thu le a jazz a thona kal turin a shila inguo in China a I yang a omti a sha chuan a phur hle a jazz phur taka a zo na chu jaudong poin alo sheve a I yang ani ti a sha thiam ngal a chhungte hne na a chan ten a birthday en lom sak don ti chuan lam siamin chwa adila jaudong chuan alo rem ti sakwat in thlau zung zunga a chuak tur chu a chhungte a thla lain jaudong chuan a thla tumin a zui chhuaka jaudong chuan competition nu nung bera a chaklo na in ama a ngunga nei na sat don na wangin en kol thiam turin a cha a hrisel na ngai poimo turin a cha bok chutianga a unau pa in angai to viau chu anuya za dewa jaudong chu I yang a theina sha chang tu ani angin snooker a le du chu alom hle ani ber